Episode sari na chuan Yangroi in ANSP director Fanu ani thu asoi chua atanga injanin anin biak na te chu changsu te chuan an lo ngai thlave reng bok ma se Yangroi in asoi zoi em awang chuan an she theilova Yangroi tum ang chuan thilakal talo ani na asoi chuak ani chuan spy ho chuan an mission te an chua ringa ma se su ho chuan an tan in ve na thatak ani zok thu chu alo shila tuk verbula chuan adin tir ngala changsu le te la te chuan chu anin biak na chu lo ngai tharengin su ho an Yangroi ani na asia ti le Yangroi te chian za hoin su ho an thu ruk thu Yangroi in asoi chu an shi chuak boka su ho le an warden chu anin bia a chu anin biak na chuan engma athlen thei don chuang lo awang chuan warden chuan badruma lu chu dil ta a ju chuan pona alo ven tlat awang chuan badroom alu chuan tongsiat har satna bertur hmun chu apana inbiak na man roa ataksa a thu ruk chu la chuakin atinung che chu thoma nei rin em awang chuan ju chuan alo she thei tatlat mai badroom a chuan lut ngal vatin aven dik ngala ma se warden chuan alo thukru man hlau mai chuniai chuan su ho an lia ron thli thlai le lai chuan chuniai chuan arukin thila chiar tira chuta chuan tongai thlak ani vek thu chu alo inziaka chu baga chuan swat team te po lo lu in ring taka anom thu po chu a inziak bok pon lama chuan chief ana chu an wardenin Yangroi in spy lo thu ruk thu alo shil lo awang chuan ama te in alo phun ve sep sepa changsu le te yela te chuan a omna chuan an ron zom ve a Yangroi chu tukver zona din tir awang chuan a mu theya changsu chuan ril runa tak chuan chutia afanu duat lai lo ding chu a han ena Yangroi po chuan apa in angai to lutuk lo nan chuan lo nui lui ve sham sham chu atuma ma se an thil ton nen chuan han nui lui tum te ma se anui mel phena chuan lungei na om ti chu heirwal ani lo su ho chuan chutia anom na chung chu an lo ngai thlaru reng ti asia chuan gangmo chu a hliam tom te enkol sak chu aphal sakta a su ho chuan gangmo chu avatlo ngala changsu asia theinge turin dorm zong zonga chuan C4 bomb mechanical room atanga third floor a chuan an kam vek thu chu asoi chuaka engthil emo athlengani vai chuan chu bom chu ati pua tur thu chu asoi ngala te ila chuan aruka arwa manna chu soi chuakin chunia ile hanai te lu ma khan hanai bula chuan chunia in spy ho chu achi hlum tur thu asila hanai bula chuan bom shruyan zam te po chu lo ti chengal turin an tia ti chuan su ho chu an man thei tur thu chu ashila gangmo chu cafeteria chuan an ron shwaya hanai chuan lo boy som ngalin an rom hane te chu gangmo chu ashil rungala chuniai man ro boma chuan silai om thu te po chu ashil ngala su ho chuan an mission then khat te chu avoi khatna na chhuata a chung ho chu hanai chuan agent te ho omna lama chuan alo hruai chuak ve bok eirai chu ANSP ho in ben belna muna chuan lo thlengin agent ho tan chuan chhun cho turpek satha tak mai chu aron ken sakloma ma se chutia an eilai tak chuan thuthar an hritatlat mai press ho chuan professor hana North Korea lama kala tumlain ka hlumani thu chu an ron puang tamai ma se professor hana po hi alo fing ve a su ho ten ruk an tum masak zo khan an thu soi chu alo record rang chu lo ni in chu anin biak na a record chu an pastor alo pe a media hoin an lo shile si opposition party ho chuan ruling party beinan mangin chung zong zong chu ruling party ho thiam lo vek ani thu chu an lo soi ve boka president chuan changsu ron kolin an boina chungchang chinfel ani theidan tur chu tlai darnga ma in an he na thlen tur chuan ati a eirai chuan hosu dom in shen bena chungchang chu mi puisia ta an puan zar chuan professor hana chungchang chu me mi mei thei ani arin thu chu thuron alo shilve mek bok te ila chuan ngei dan thar chu ron nein North Korea ho tu te chu bia in an spy te chu ron thunun turati chu tha atita a athlonin North Korea ho chuan anti big don lo thu le makta duai zathum lai an sen don awang chuan chu tiang dala ron pui ve chu an ba in asia a Soriani chu changsu an zero ka akol lai chuan alo om ve renga changsu chuan zero ka hne na chuan spy pathum te chu thavek phalmei tur chuan alo bek bora
ma se zero ka chuan du lovin anin biak zo ve le chuan an secretary yong hua I chu a kauta a an spy ti chu himdam taka ron ho vek tura thu thon tur chuan atita a yon hua I chuan zero ka hne na chuan secretary office a kalangai thu a shila zero ka chuan a zui chuak ngala Surya ni chuan changsu chu avakol ta a an spy pathum te chu thavek theina thu pek aron chhuata chuan en biak na chu yan huai chuan a lo ngai tharua chu thu chu zero ka chu a shille ta a zero ka chu lom tak mai hian a lo nuya doma chuan chuniai chuan gangmu hliam te chu lo thui sak mekin ampani chuan zaizirin gangmu chuan silai chu peturin atia ma se ju chu aron lu thuta chunia in manrua ati felai chu to mngal tura ron ti in an en fianak chuan a chunga silai chu a muta hlo meya chunia in silai a thuk ru ti a mu chuan ju chu thinrim ta hle meya chunia chu kutla ka tuma ma se su ho chuan te bring taka play chung chuan cafeteria a chuan a lo luta ANSP ho chuan an tong chu an re thei talawa te ila chuan a bial nu an soi sadon emo atia an tong a thei ta si lo thinrim chuan alo in so a ju chuan chuniai chu so hne na chuan a ron chuai chuak ta su ho chuan ju thinrim lu tuk chu ti dei alo tuma chutianga an boilai tak chu gangmu chuan rem changa la in chuniai is in zaina chu aipte a chuan alo da ve ngal buka su ho an ju a abeng dei thei tak si lova chuan ju chuan chuniai chu yang roi din na chuan silaya tin reng chung chuan avadin tir ta zoka doma thi an omani chuan ANSP te thiam lo ani tur thu a shilbok an ral sai thiam te chuan an din mun chu an base le te ila hne na chuan an thlena chief ana chuan ju ka du vyang ma se chuniai chu in phennan aman vetlat awang chuan an duang chuan an di thei big lo hanai chuan chutia su ho le ju silai an in chu bolai chuan an te play ring tak chu hanai chuan alo ti zoya chutia nin chu boina chuan pistol chu yang roi ke ma chuan atatla hlo maya yang roi chuan tharin ju chu atin ta a ani chuan chuniai chu in ve nana lo mangin atin vele ta ngala su ho chuan yang roi chu silai da thlatur chuan alo ti a gangmu chuan an zawai tan poi thei ani sha in silai chu da thlatur chuan alo ti ve bok ju chuan a silai ala thlachi ati chuan ANSP lam chuan aron kap to pop mai ma se engthil poima a fu lo hlo ju chuan kablet ve ngalin su ho chuan yang roi silai ken lai chu ti tlak sakin an pani chuan chhuata chuan an tluta a chung silai muleng vel kara chuan aveng ve ngal bok yang roi in thlona lekha manga asiam kha su ho koratang chuan lo tla in yang roi ma taka chuan a lo tla a su ho chu thongal vatin ju hne na chuan kap to lo tur le silai mu a hek thu chu a shila chu thlona lem le kha chu chuniai le ju aten an mu ma chuan su ho chuan yang roi kutata chu alak sanghal thoya chu tianga an boilai tak chuan hanai chu mechanical room lama chuan lo vakal ru in su ho an hanai om lo ti ashat ve le chuan mechanical room lampan chuan akal ve ngala mechanical kong khara chuan su ho chuan awanang chinga ma se an thil kam te chu alo thial man vek to a hanai chuan pona chuan swatim ho an om to thu te chu ashila su ho chuan chhuak tur chuan atia an lo lut lui ani chuan dom chu apo ngal vek tur thu ashila hanai chu chhuakin swatim te chu signal pe in lut tur chuan a hantia ma se tuma an che changlo te ila chuan an ruam man na chu alo thlak le dei hi alo ni a su ho chuan chutia tha tuma an ve reng awang le anin remna te an zom lo zel awang chuan changsu thu chu an rin to lo thu te chu ashila chuti mek lain su ho te ho chuan North Korea tanga ro manathar an nei thu chu an dong ve mek bok zirlai te chu minisom dan zela tha chuan avota a su ho chuan ANSP hawin an ngai thlareng ti asiat awang chuan ti thainan ju hne na chuan yang roi chu zirlai zinga tha masak ber tur ani thu te chu avashila atu soidu asoizo chuan ngei thlak ruk na anda te chu apo chenghal ta veka ANSP ho chuan an thu soi an sha thei to lo awang chuan an buai hle nge ju chuan chuniai chu hrai sangin room shana su ho bula chuan avashwaya su ho chuan za ne chibei buk pa chuan an phorna te chu a phel saka ju chuan makti deuh chuan alo en renga chuniai chuan in me sha tirna nein
Moran Hill 1 ani thu chu asoya North Korean spaya lalberji ngami ni in anmani aya thu dei meizo khi alo ni a juan a sha chuan ngeidam chu adil ngala an phone chu alo ri a chunia chuan lo ngai tharengin changsu chuan North Korean how tu te nen in remna thar an siam thu le an mission te an that lo ani chuan ni som nuwa chuan an rama an thon thei thu a shil ta ngala engma soilo chuan an da a chunia chuan an thu don chu fia turin su ho ne na chuan radio mang chuan ngai thale kher turin ati a su ho chuan chunia ne na chuan south ho chu an rin tlak ngem ti a chian lo thu chu a soi chhuaka chunia chuan an ho tu te thu ring hlel lo tur chuan ati ta a chutianga North Spy hawin an thun oi ta ka chuan te ilale changsu te chu president mutur chuan an chuak ta ngala ma se changsu secretary chuan thulo mom lo adong thuta changsu fapa yang u thi thu chu an secretary thu don chu alo ni a zan alo ni chuan su ho chuan yang roi chu room sanga chuan thil ei tur chuan a shwaya ma se chu thil po chu chunyai le ban okite chuan an lo hmule veka yang roi chuan engwanga a thlona siam chu kol tharenge ani ti chu azota su ho an chan ma chuan tv a chuan chanjin thar chu lo chuakin yang roi u yang u chu a thi thu an ron soi tamai yang roi chuan makti deuin alo thlirenga a u thi chana chuan su ho chu a pu a trap chung chuan su ho o ma chuan a chum ta vak vaka khati zong kha episode 7 chu alo ni le ta a kan channel te min lo thlir sak china wangin gan lom em a min lo thlir sak le zel turin gan ngen cheu ni subscribe like comment share khonga ya min lo ti sak zel turin kan ngen bo ka cheu